Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan ngenna kan dawn bawk. Pathian ngaihsak rawh tih hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpanin kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Timothea hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna bung li chang sarih thu hi lo ngaithla leh ila. Amaherawhchu Pathian zah lohna leh pitar te thawnthu mai mai duh suh. Tin, Pathian ngaihsak turin in sawi zui rawh. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Kan fapa hi a dawih zep ang renga a aia naupang te pawh hi a ngam miah lo thin a. A rilru tih huaisen nan boxing glove leh punching bag te kan lei sak a, games hrang hrang khelhna hmanrua te kan lei sak thin a, nimahsela a tui hlawl lo. A chhan chu a tuihna ber lem ziah a ni hlauh mai a ni. Chutiang deuh chuan kan thil ngaihsak zawng hi a inang lo va, amaherawhchu ringtu zawng zawng te hian Min siamtu Pathian ngaihsak hi kan mamawh a, kan bat a ni bawk a ni. Misualte kan nih laia ama ruala min ti nung a, nunna thar min pe a. He khawvel ai nuam zawk chatuan ram nuam min siamsaktu hi kan thinlung zawng zawnga ngaihsak hi kan bat a ni. Chu chu kan tih mak mawh a ni. Tisa rilru pu chung hi chuan Pathian ngaihsak hi a harsa thin a. Chuvangin insawizawi kan mamawh fo a ni. Hmangaih loh pui in hmangaih luih tir tum te, zui peih loh na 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 a inzui luih tir tum te hi a hahthlak chang a tam thin a. Chuvangin Thlarau Thianghlim tel lo chuan tuman Pathian hi an ngaihsakin an hmangaih thei lo. Amaherawhchu thenawmte an ṭam thar min tem tak ngialah pawh kan lawmthu kan sawi nawn mawlh mawlh ṭhin a nih chuan ui hauh loa a fapa mal nih chhun kan tana min petu hmangaih hi chu a har tur a ni lo a ni. Chuvangin miin a chunga Lalpa ṭhatna leh malsawmna te a chhut thiam chuan hetiang taka kan tana hlu leh ropui Lalpa ngaihsak hi thil harsa a ni thei lo. Lalpa ngaihsak tur hian i tana Lalpa thatna leh a enkawlna che kha han chhut let vang vang phawt la. Chumi hnuah a malsawmna a vur zo zai che kha chhut leh la. A tel lovin engtia thui nge i kal theih theih i rin han chhut leh teh. Amah lo chuan darkar chanve pawh i nung zo lovang. Chuvang tak chuan hetiang taka kan tana mi hlu leh pawimawh, miringtu zawng zawng tana kan nuna basic need tak tak kan mamawh ngawih ngawih Pathian tel lo hian kan tlei thei tur a ni lo. Amah faknaah chuan theihtawpin tel ve la, inkhawm thin la. A thu thianghlim ngaihthlak leh fakna hla ngaihthlak kawngah te pawh thahnem ngai la. Amah ngaihsak turin i rilru Pathian leh a thu lamah Pe lui hram hram la, tisa thil te atangin in lak hran tumin i rilru ngaihtuahna chu sawi zui thin la hma i sawn bek bek dawn a ni. Tu pawh in sawi zui lova inkhel ringawt te chu an rawl a na ting thin a. Chuvang chuan Pathian hmangaihna tak tak tel lova a hnung zui te hi a hahthlak thawn fo thin. A hlawkna tak tak tel turin amah i ngaihsak theih nan Pathian ngaihsak turin insawi zui rawh. Zing i thawh ve leh Pathian fakna hla te ngaithla thin la. A nih loh pawhin tawngtai la, Bible tawi te te chhiar la. Nitin tu emaw tanah malsawmna i nih ngei theihna tur te pawhin thahnem ngai la. Inkhawm dar ri in i ke hruai ve sela biakin kawng te pawh zawhin Chutiang chuan kawng hrang hrangin hnatlanna te, zaikhawmna te, kawng hrang hrangah Pathian ngaihsak turin i tih lui ve hram hram a i insawi zui phawt chuan thlarau lamah i chak hun, i fitness i siam that hun hi a awm ngei ngei dawn tih hi a chiang a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian, I chhiahhlawh kal tlangin Pathian ngaihsak turin in sawi zui rawh tiin thuchah tawite devotion kan an pawng chhuak leh ta a. He minute nga chhung lek thuchah hi a ngaithlatute tan khawngaih takin a tharin mal han sawm liang che. Nang chu malsawmtu Pathian i nih kha. Kan beiseihna leh Lalpa kan innghahna i ni. I khawngaihna leh malsawmna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.